Awle hei hetianga MSA hruaituten chhiatni sum thawh ruahmanna an han siam hi tha ka ti hle a. A chhan chu tunhma kum sawm kal ta kha chuan heng lai USA rama lo kal hmasa te harsatna nei zawng zawng kha mi tlawmngai bik pahnih thum ten hma an lo la a, mahni sum leh hun sengin an lo tanpui thin a. Tunah erawh hi chuan mi kan tam tham tawh a, a mi sang eng emaw zat kan lo nih chhoh tawh avang hian tu tan mah a hek tham lo va, mi harsa te chunga an harsat lai tak leh an mang an lai taka an mamawh sum han pek mai tur lo awm tur hi thil tha tak niin ka hria a. Tin, a thu hrimah Mizo nunphung hrim hrimah tun hma pi leh pute hun atangin Mizote chuan a harsa te chhawmdawr leh Chhawmdawl leh tanpui hi Mizo nunphung a ni hrim hrim a, kei keimah tan tia inhai vur duhna hi Mizo nunah awm lovin mi tan enge tanpui ka neih thei ang, kan hnam tan enge ka tih thei ang tih kha tunhma pi leh pute nunah pawh a lo awm hrim hrim a, zawlbuk nun kha a ni hrim hrim a, chumi chhawm nunna kawng chi khat pawh chu a ni a, vawiina MSA hruaitu ten chhiatni, mi harsa ten chhiatni an tawh a, mi neinung zawk ten hriat tham lo ah cheng sawm, 20 khat lek kan lo thaw avanga an harsatna kan phruk sak tluka thil hlu hi thil awmin ka hre lo. Chuvang chuan hei hi kan tih ngei ngei, kan zavaia lungrual taka kan tih tur niin ka hria. Theihtawp chuain i tangtlang ho theuh ang u tih kha Kan sawi ve duh ni ka lo. Chhiatni fan neih hi Mizo kan tih khawm thei chuan a tha viau ang. Chhan chu kan ti lo a nih pawhin a hming hran a hming hran kan vuah nan mahse sap ho ina life insurance an ti hei bak ni chuang lo a. Chu keimahni sap ho company lian taka kan va pe uaih uaih aiin keimahni a a hlawhna kan tel kha kan hlawk pui lo. MSA ina mawhphurhna a la dawn a, hetianga a buaipui thei a nih chuan mi tak takina zan mang thei lova kan chungah chhiat ni lo tawng se engtin nge kan inbuaipui ang tih ana an ngaihtuah na hi ah awm tawh lovin thlah ngai ngam takin an awm thei dawn a ni tih hi ka rin avangin chuvangin hei ka tha ka ti. Chhiatni sum hi MSA hian hmalak a tum a, chu chu enge ngaihdan? Hei hi chu a tha kan ti lutuk keini pawh kan tawngpui Rangoon-ah pawh hian heng tiang chhiatni thatni pawisa hi chu hruaitute hian an khawn a. Mi harsat laiin kan tanpui thei chuan a tha lutuk e. Chhiatni thatnia hetiang inralna te inpek thei hi a lawmawm ang e tih chuanin kan harsat a, hetiang anga kan intanpui hi a tha a, khawi ramah kan awm pawhin Mizo ten hetiang society kan nei thei hi a lawmawm a ni. Aw hei Mizo society ina chhiatni thatnia hetiang fund an neih hi tha ka ti khawp mai. I Mizo society ho in kan tan. An hlawkpui ngei ka beisei. A tha ni mai. Sawi tur pawh awm vak lo. A tha ka ti lutuk. Ai te tha deuh te rawn ti chhuak a, in fak awm khawp mai. Full support ka pe a ni. A ti a ni chu. A bul han tan ula, a bul tan that chu a zat ve zawk an tih kha. In hlawhtling dawn a ang e. Chuvangin Maremse ang khan full support ka pe chu a ni. An nei hi hnam dang te pawh hian an nei vek a, marawh chu Mizo ho hi chu thawhlawm inkhawn hi kan harsat khawp mai a, hei hi chu ngaihtuah deuh a ngaiin ka hria, mimal te te inkhawn chhuah te hi thil har tak a nia, chuvangin a chin ho tih dan hianin ih a kohhran a kohhran hian emaw khawn tawp ila ih a mihring awm zat a zir hian tichuanin a hna khat viau ka ring. Kan dinhmun kan khawsak dan te pawh a in ang lo nuaih a, thenkhat chuan life insurance te pawh an lo nei mai thei. Mahse thenkhat te te tan chuanin heng life insurance hi thil harsa tak a nia. Chuvangin hemi chungchangah hianin Mizo society hianin a rang thei ang bera ngaihtuah tur hianin kei chuanin hei ka lo nghakhlelhna hi a rei tawh a. A chhiatni hi chu mihring ten kan lo pian chhuahin chhiatni thatni kan ti a Mizo tawngah. Thatni kan neih angin chhiatni kan nei thei a, he chhiatni tan hian kan inbuatsaih lawk a tul a, chhiatni a lo thlen veleh a buai nuaih lovin helai MSA hruaitutena he chhiatni tana an inbuatsaihna hi hlawhtling turin kei chuanin Nasa takin ka duhsak pui a ni. Chhungkaw tinin chhiat that tawk thei kan ni a, mahni chhungkua inngaih mahni chhungkua ina a tlin lo thleng a, chaw leh ngai thlengin sen ngai thil kan tawng thei a ni. Chawng zawng zawngah chuanin theihtawpa ṭan lo la a, pawl tan i thawh lo tan ma tan tho a ni kha lo hria a, ngaihtuahna ah a hlutna. Lo hre leh zual turin Mizo Society of America mipui zawng zawng te tih tak in min chah theih chuan. Thiani Thani Fund hi mitin ten kan mamawh a, mamawh lo ingai te pawhin kan mamawh vek a, hei hi tu te pawhin ngai pawimawh theuh turin ka han sawi duh a ni. Awle hei tumina kan MSA pawh thar te ngaihtuahna thar nena an thil ngaihtuah tak hi a chhuak a, chu chu Thiani Thani Fund khawn khawm hi a ni a. He thil hi an kalpui theih nan Tiktok chuan support theuh ang u. Chhiatni fund hi MSA ina an lo buan hi kei tha ka ti a, a chan chu mihring te hi kan tha reng thei lo a, chhiatni tawk thei kan ni a, chuvang chuan mahni awm thei kan ni lo a, mite phungbawm mamawh vek kan ni a, chhiatni tawk thei vek kan nih avangin chhiatni fund hi a tha ka ti. MSA ten chhiatni fund atana Thawhlawngin han siam hi ropui kan ti a, kan support em em cheu a, tih hi nakin tlang leh hrang hrang state hrang hrang a te tan hmasawnna tur thil pakhat hi ka support khawp mai.